Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te tun tumah chuan video hlimawm leh ngaihthlak man hla tak Mizo nupa mukbang kan kawmna hlimawm tak kan rawn hlui dawn cheu a, a tawp thlengin in lo thlir dawn nia. Viewer zawng zawng te min la subscribe lo te in awm anih chuan khawngaih a min lo subscribe sak theuh tur leh min lo like sak leh theuh turin ka ngen a che u. Tin, Mizo nupa mukbang hi an hmuh a nuamin an hmuh nawm a, in lo subscribe sak ve theuh dawn nia. Vawi khat kan chaw ei hi nili te kan ring a. A va tha dawn ta lo. Keini hi nia. Kan van nei keini pawh hi thlang nang lo hi chu kan nin a duh dan danin Tawp thiam leh tawh lo. A tawp thiam leh tawh lo. Nu pakhat tawngtai ang dawn ta ta rawh. A tawp hi a har lutuk. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil che a, an ti chho leh a. An kawi chho. Tunah hian Mami tinge lungsir vengah kan awm mek a, tihian Mizo nupa mukbang te inah khan kan leng ang a, anmahni kawmna an nei ve lawk dawn a ni a, an nupa hi an fel tih a chiang a kawm an chak awm a tihian kan zu kal dawn a ni helai nge an chhuk thlakna kha aw helai hi a peng niin ka hria a a dik tura ngai ang umm mizo nupa mukbang hmuhnawm em em mai changtute kha kan kawm dawn a ni tunah an in kan pan ang an kalna kha vawi khat ka hmu tawh tlat mai a chuta tang chuan kan chhui thla zel ang helai kawng hluiah ngei hian kan kal ang he khut ami khu a ni ngei mai lo awm tak maw awm loh chuan kal chhan a fel dawn a ni e hei zo ar. E khai ball in pet alo pet thin a mi pet thin a i thiam em thiam vak lem lo a i khai a footballer in ni dawn lo a mi i nu te i pa te an awm em awm maw e kha in awm maw e ka van tawng fuh chauh ve. Nia, chawlhni hi chu kan awm awl ve thei lai nia. A ni tak chu, in inkhawm em? Aw. E, khai khai khai. Nia. Thil chu in a em? I van ha em em ve. Tah khan a rawn thu dawn. Tah khan thu ve la. Thu ve lo. Thu ve ro. Awle tunah hian Mamit ah ka kal rem chang hlauh mai a, tuna kan awmna veng hi Mamit lungsir veng a ni a, tichuan ka kawm chak leh ah life a ka hmuh chak em em Mizo nupa mukbang ah hmuhnawm leh en nuam em em te inah khan tunah hian kan awm a, anmahni hi kawm ka chak bawk a, ah an nupa hmel hi hmuh a nuam a. Ah englo an chaw ei laiah te pawh khan nupa inneih tak tih an hriat a, an hmel hmuh a nuam a chu chu ka kawm chang chhan pawh a nia hei ka tawng rem chang hlauh mai a, ah thu tak lo deuhin ti hian kan inkawm ve hrim hrim chuan a tul tul te kan inzawt anga ah zalen deuhin kan inkawm ve reh reh dawn a ni vannei ka inti khawp mai an ni ah mamit daih awm an inah ngei kal a tia kan kawm thei tur hi ka lawm khawp mai. Aw le hei ni e kan han inhmu hlawm mai a lawmawm khawp mai a, engtin nge ka ko ang chau tih lai kha min han hrilh hmasa dawn mi nen? Umm a hei kei hi Lalhmangaih a ka nia a hma te pawh min han ti mai a chuanin hei Kan nu hi ngur lian tling i nia. Nguri ti khan. Te pawn ti mai a ni khan. An ko dan chu sam sam ang khan an ko mai. A ni tak chu a lawmawm e. Nia i hming pawh ka vawi khat hriatna a ni a lawmawm hle mai. Tichuan nia rem remin min chhang ta ula inchhungkua engzat nge in nih tih lai te kha inchhungkaw dinhmun sawi awm chi deuh kha kan han hrilh dawn i niang. A nia. Kan chhungkua hi panga kan nia hei fapa pathum kan nei a, chuan keini pahnih kan ni mai a chuan panga kan nia. Chuan kan chhungkaw dinhmun han sawi awm chu tihian kut hnathawk a eizawng kan nia rem rem kan thawk mai a tih hi ni mai. Tichuan ka hriat chak deuh pakhat chu In chaw ei lai han hmuh hi a nuam em em a, in nu Nunguri pawh hi a zei khawp mai a, in chaw ei reng reng hi in thu in thu chek thei lutuk a, mak ka tia chu tunah pawh khan in thu chek tho a nia chei pawh khan in inkar tak tawh mai mai, aw in nupa hi in thu chek thei em em mai in chaw ei pawh hi in indal lek lek te hian ka hria in chaw ei pawh hi helai kha ka lawm ve hrim hrim a, eng angin nge in intawn ve reng reng tih lai hi ka hre chak a. Amah hi a awm. Hei min hmuh hmuh tak ka duh thei lo. Kan indan mai mai chuan Pahma hi chu fel deuh tha deuh tikhan a awm ang a. Nguri hianin chan lo hlau hian a va ti zawk mah hi ka ring deuh thin a ka ngaihtuah mai mai an han inpuang hlawm teuh. A i tawi fel deuhin kan chhang teh a. Nia kan intawn dan hi kan inbem vak lo. I keini hi a hotel hei restaurant a hotel lama Kal ve ve hi kan nia. Umm, Mamita. Ni lo, Aizawlah zawk. Aizawlah khian ani hi Mal Malko restaurant ah Chanmari ah khian a thawk a, kei hi David kitchen ah khian ka thawk ve thung a, inhnaih te a nih khi. Khimi a nih vang khian thil siam leh khami service hrim hrim kan nih avang khanin pakhat atanga inhria Thil a kalphung in ang ve ve in tawng ni ber in ka hria. Thawh na in ang deuh chuan erawh thil in tawn haw la a ni tak chu. Tichuan engtik kumah nge in inneih? Kan inneih hi 28. 20 hnawh rawh, 28 a ni lo, a ni thei lo. E, 28 chhoh khan a lawm. A ni chu, kum sawmin ka sawi ta, kum sawmin ka sawi ta a ni chu. 28. Aw. Aw, 28 a innei a, khawnge in inneih? Mamita nge Aizawl? Aizawl ah. Chuan engtik kum nge in chhuk thlak Mamita hian? 2015. E. Ani chu ka sawi sual zawk ni kan inneih kum kha maw? A riat kha. A riat kha pawimawh tak kha kha. 2015 kumin kan chhuk thla a. Chuanin tihian dinhmun kan insiam chho ve a ni mai. Ni tak chu. A sawi leh sawi hnu inchhungkua hi chhungkaw awm takin ni tih chiang reng mai a, in han chaw ei a, in fate nena han chaw ei pawh kha Chu chu lawmawm ka tia chhungkaw awm tak in nia. In nu phei chu nui hi duh ve a nui heh ve ang reng a, a hmel hmuh hi mihlim nui chu hmuh nawm thinrim ai chuan ta rawh. In pa lah hi chhe te te hian heh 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 hian a nui tawi ve ang reng bawk sia. Chu pa tha tak a ni tih hi a mizia leh a chezia hrim hrim ah hian pa tha tak a ni tih hi a chiang a, a hmuh theih a nang pawh A pasal zah tak nu i ni tih a chiang bawk a. Chulai chu Nunguri kan zawt em? In pa hian a enge i han fak ve na lai amah hian duhawmna i. I maw i a nupui fanau te tan hian a hun zawng zawng a pum hian a inpe tawp a ni amah hi maw i Eng engtin nge kan sawi ang ka sawi thiam mai lo. Amah hi chu a inngai pawimawh vak lo a, a nupui fanau te tan hian dam lo chung chung pawhin a thawk chhuak thei ti khawp khan a inpe zo. A va hlu em? Pa nih hi tlin a har a, pa tling tak tak a ni tih a chiang a. Ti mai mai ni kha. A ni lo. Chuan in nu i duh a duhawmna i fak duhna han sawi ve hrim hrim teh panga. Nia kan nu hi a duhawmna hei chu amah hian han en ila hmuh tur hi vang khawp a amaherawh chu nia kan nu hi ah mi nu te ang lo ka tia kei chu a chhan chu entawn tlak a nia. A pa zawk, a pasal zawk ka ni na a, min hruaitu zawk hi a ni zawk a, thin a na. Thil engkimah a mipa hi chuanin a tawn hi chu kan tawn chak deuh thin a, amaherawhchu a kawng hi kan hre mai thin lo a ni. Hmeichhiain chutiang zawng zawk chuanin a tha lo maw an han tih ve zauh pawh hian a lo that hi chuan a lo tan rual thei khawp a, hmeichhia mai mai intih ngawt kha a lo tha lo khawp a, hmeichhe thu pawh hi a tha lai han lak chuan mipa thu nen han lak kawp chuan chhungkua hi a lo inlungrual thei berin ka hria, Pathian thuah pawh Nia, min hruaitu a ni deuh mai a thin a na. Tihian kan in share tawn a, chutiang zawng chuan a tha zawk lo maw han intia te pawh hian a hmahruaina hi a tha in ka hre ber hi chuan. Ui khai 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 ti ti mah. A nih ka ring a maw? Khawi berah khan nge ka hmuh chu Nunguri hian in nu hian thing zai in put khan Nunguri pawh khan in rit lut tuk thing zai phek kha a chhip chhuan a ni. Kha pawh kha ka hmu vek a ni. Khata tang khan eh nu nutling tak a nih dawn hi tih kha ka lo ngaihdan sa hrim hrim a ni. Khami tum kha kawng a chho kha ti bawk se Nunguri khan a hahthlak ve lo maw thing zai kha rit hmel ropui sia. Englo hei kawmthlang kawng chho hi nia. E kawmthlang ah. Aw ta khuan ten chho a awm a. Chu chu hemi chak khi mi in in chak tur hi nge hmun dang A hma mi tur pi te ta tur khi ni ta maw kha kha chu chuan hei hi chu hei pawh hi keimahni kan thiar nasa lutuk hei pawh hi maw a chhan chu hlawhfa han lakna tur te Kha kan nei lo, hemi in sak pum ngai bawk si ah khanin kan nupa in kan theih tawp kan chhuah a, kan thiar ngar ngar a, zingah kan kal a, chuan ih pick up trip khat hi tlin ngei ngei kan tum a ni, tlaia haw pah a an load load thei tur khan tihang kan tang a, chuan hei Pathian zarin heng te kan han ih va pum ve thei hram a. Va lawmawm em, in leh lo neih a har teh reng nen tawh. Ni e. Aizawl angah te phei chuan ar hmai tiat nei te pawh khi har a nia. Nia, i thil pakhat ka zawhna awm leh chu pahma hian channel thar ber a tir berah khan vei lamin chaw ei ka hmu a. Vei lamin chaw i bar tlat mai a, mahse tun hnuah hian i bar leh ta si lo kha kha engvanga bar thlak ngei ni? Nia, a vei lam ai khan a ding lam kha kan hmang thiam zawk a, a vei lam kha rem lohna deuh tlat kha a awm a maw, a ding lam hi ah a hman a nuam zawk a kan hmang thiam nghal tho tihna a mi? Kei kei pawh hi ka tet lai chuan ka vei bar tho a, thiam ve ta tho ta chuan ka han en zel a. In fate ah khan upa ber leh a dawttu khan an vei bar leh ta a ni. Chuan a hnuah khanin a naupang zawk nge u zawk khan a ding bah va bar ve leh ta a ni. A u in a nau hi chu a vei thiam lo hrim hrim a, a ding thiam lo ta hrim hrim ta a vei. Ka ka sim rawh in ti nge ti chuang lo in a bar ve mai. A bar ve leh mai amah pawn a chhan chu kan han tih loh chuan a mawi ti bik chuang lo aniang mahse hminga hi chu a vei hrim hrim ania ani hi chu a thlak thei lo hrim hrim a a thlak thiam lo a thlak rawh pawh kan ti chuang lo a tihian Veikhawr kan tih ang chi kha an awm ve hrim hrim ta ka zawh theihnghilh cheu in fate hming kha upa ber atangin min lo hrilh. A upa ber hi John Zodinsanga ania kum 12 Chuanin a milai hi Lianhmingthanga a nia, kumkua. Chuanin Abrahama, Abraham Ngur Hmingthanga a nia, amah hi kum riatna, hei naktukah hian kum riat a tling dawn. E, chu chu an intiat ang reng se naute pahnih hi an inthlau vak lo nga ka lo tia dik a nih chu a. A inthlau vak lo. A u hi tlemin a han fal ve leh ta. In chaw eiah hian heti zat hin ei tawh vawi eng zat nge in video in up tawh i hriam za chuang tawh tawh aw a chuang tawh ta in ei puar ber tum kha eng in hmeh tum kha nge tih lai kha min han hrilh teuh a ka hre chak tlat. in hei hrehawm ve deuh khawp a ti mai ang tih chutianga hrehawm chu ni chuang lo in ei puar ber tawh a ka tun tum chu ka van puar a hrehawm lek lek a ni tih tum kha engin hmeh tumin nge in nei? Nia khami khatianga Ka van puar a hrehawm mah mah a ni, han ti tum hi kan nei lutuk lo a, amaherawh chu han sawi dawn chuan ar kan pum chhum chhungkua kan ei, bel lian deuh a bel lian deuh a kan chhum khami chhungkua kan ei kha kha khan Tlem chuan a mar deuh in ka hria. Ka ei chak khawp a kha kha ei chhum ei chhum kha tui hmel sia chutah a chhungah khan eng nge i dah kha ka hre thei ta lo ni. A chhungah khanin buhban ei buhban fai maw buhban fai chuan bahkhawr leh a bawlhlo a An thurna te purun sen sawhthing bahkhawr tih vel kha kan rawn ti bak khang te nen khan tiang kan a chhungah khan kan han dah a, ka thui ping leh vek ta. Chu chu hei buhban awm ang deuh hianin a chhunga a buhban englo kha chu buhban fai kha chu rawn hmin ta ur hmin ang khan kha kha a tui chu bakah a tui tho maw a tui e a ban deuh chalh a tikhan a hmin si khan khan a tui chu bakah a chhunga mi zawng zawng kha tikhan ama sa ah khan a rim kha a bawlhlo rim kha a chhuak ta vek a a lut ta vek ti zawk ila a lut ta vek a khan a ti tui chuan pawnah khan a tuiah khanin englo buhban fai kha kan telh bawk a chuanin a thau lutuk a mawm lutuk tur kha veng niin ka hria hei a nuam khawp mai. Chu a tui hmel hi ka ti khawp a, chuan a chhumna hrim hrim ah khan bahkhawh leh eng emaw kha chu i telh tho tawh rawh. Aw aw. A chhungah nen a pawnah nen khan. Vel chemte in zai vel kha chu kan ei chak ve khawp a tui a ei pawhin ei hnem reng a ni maw? A ruk khan kan ei teuh a ni. Chuan a nih leh eng nge tui loh deuh ei tum in nei ve em? Tui lo deuh ei tum hi chu kan nei vak lo. A chhan chu kan ei tui lo tur hi chu kan ei lo mai a. Hei request a rawn awm pawh hian kan va sawi lem chuang lo a. Kan ei thei lo tur leh kan taksa ina a ngeih lo tur ang ang chi kha chu kan ti lo mai. A tha ka ti kha khan. Kan ei tui thei ang tur kha kan siam kan ei mai thin. A tha ka ti kha kha mi chuan hmuhnawm tur kha rawn duh mahse taksa tana hrisel lo kha chu ti lo ngam kha. Lo leh theih lo kha chu kan ti lo mai. Nia, chu chu lam in Pathian malsawmna in dawng a, in ka a tui a in ei thei ta. In thil ei ka ngaihtuah khan in dul kha kiar ve lung tur a ka ngai a, in dul hi hei pahma phei ka hei thep. A awm lo hrim. Chu chu a va mak ve. In eksa hemi hna in thawk pangngai avang hian a ni pakhat anga tawh awm awl ni tin awm awl chu ni ula chuanin a kiar lo thei lo anga khalai ka eng e turin e kiar ve deuh tura ka ngaih kha heti tiat lekah hian khati zah zah kha leng dawn emaw Nia kan Chaw ei hi kan ei teuh thin a, vawikhat kan chaw ei hi nili te kan ring a. A va tha dawn ta rawh. A awmzia chu ka zing tin chhun tin tlai tin mukbang loh na nana chu hna kan han thawk a hei ti hian zing atangin thlan an tla tan nghal a, tlai lamah phei chuanin Ke hi kan hnuk lut hi ni deuh ber mai inchhungah hian. Chaw chak khan chak leh mai na tawh ti khan. Hetiang khan thlanah hian a kal ral ve thei khawp. A dik chiah mai tha ah te pawh kal nasa a dik tak chuan mi chak an ni deuh zel tan in tha pawh fei zel bawk a chaw han ei that na nana hi chu mihring chu chaw hi lo chak khawp mai a kan rin phak bak hian a lo chak a tichuan mahni khan Nungure dam lo hlauh mai a, kan hria a, mahni ah in rawn sawi fiah a, i dam lo tih pawh kan lo hre lo a, i reh ta sia, ang pa fa khan chawn ei ta eheu eheu, an nu hi tlan ta nge a ei tur hi an pa hian a ei zawh kha anga ti tau hi tlan ta daih ang chu aw ka ti a, chu i awm amah pu hma lah hian sawi a tum der si lo, ngawi a ei miah miah mai. Kha kha zawhna pawh tam a, kha in rawn chhang reng bawk a, a hlauh pawh kan lo hlauthawng ruh ang ei reh rei ang reng sia. Thil awm tak a nia. Amaherawhchu nia, han sawi dawn hian chaw khan han ei dawn a, thil dang han sawi daih kha a rem teuh thin lo a, a bik deuh a han tih leh mai kha a awlsam min a remchang zawk a ka hriat avang khan chu bakah khami hun lai khan khatiang khawp khan a han rei kang tih kha kan lo ring bik lo va, a chhan chu hei damlohna natna tih vel te chu heta tangin he lampang chu hmanrua a kim chiah si lo va, khi lampangah a u in a kal man te ka lo tum ang a, he lampangah hian rawn in entir lawh lawh teh se rawn tih vang khan a chho mai kha nia. Khatah khan an han a han chho a, an han in entir a, amah hei naktukah khan han in entir leng a an tia, nikhan vawiin a in entir thei tur a ngaih kha a tuk a in entir a lo ngai a, a tuk tuk leh a rawn chhuk thla mai tur a ka ngaih kha amah a dam lio a, a u kha a lo dam lo ve leh a. Ka tan an dam loh a, hei a dam ve leh ka rawn chhuk thlang ti leh a rawn chhuk thla mai tur a ngaih reng kha nia, khami laia mi zawng zawng hriat tura lo sawi hmanhmawh kha kan ti dik lo ang tih kan hlau ve tho bawk sia. Chutah a u an rawn dam lo a, khami ah khanin khitah Thuampuiah khianin thawmhnaw dawr a nei a, a u hianin. Chu chu min han nghahpui ve lawk sela a thlawn em em lo pawn a tia khami remchang kha a u khan a lo la ve leh a, chutia helamah pawh inhlawh tho kan nia kan han tia kan han cham bang leh kha rin ai khan a tir atanga han chhut tu tan chuan a lo fan ta keini lah khanin a indawt te te chauh khan kan lo ngaihtuah sia. Mi ngaih em em anga rei kha kan ngaih dan kan ngaih ah khan lo ni si lo lai ah kha kan ti thi kan ti fuh lo ta ni kei ni. Kha nia tum loh deuh in thil kha kal ta si a maw. Tichuanin Numa Nguri chu i dam tha tawh em tunah hian? Umm ka tha tawh, ka sawiselna a awm tawh lo. A va lawmawm ve. Lawmawm hle mai lo dam tha zel ul a ni e. Chuan a tawp lam hnaih ta mai ila, mahse kan zawt leng chauh a, ka hriat chak deuh chu chawhmeh hian duh lo zawng leh ei theih lo zawng in nem. Kei hi Pathian zar ka van nei a, Mizo chawhmeh hrim hrim hi ei theih loh pakhat mah ka nei lo, hei tawk te khaber te pawh hi ka kalna ka hmuh chuan kal lo a ka ei mai mai zel khatiang ang chi khan ei theih loh eng emaw in nei ang. Keini hi nia. Kan van nei keini pawh hi thlang nang lo hi chu kan ei. A chu bakah ka han ei chhin teng han tih pawh hian duh hun hun a awm bik chuang lo a. Hun lai nei kha a ni. Hun lai nei a nia. Nia keini hi han ei thei lo em em kan nei lo. A chhan chu keini pahnih hi thil ei lamah hian chuan inpaizawn thei deuh mai hi kan nia. Ka duh lo hi ka duh vak lo hi a lo duh a, a duh deuh hi a duh vak lo hi ka lo duh ve leh thei a tikhan a tlem tlem kha chu kan in eipui ve thei zel a, ka dah khan hming chhe lo tawk chu lo in kek thei deuh zel a tawh hming chhe lo tawk hian kan chhuak ve thei zel chuan a nih leh ka hriat chak leh chu a zahthlak zawng leh a mualpho zawng ni lo sela. In nupa hian in ei that berah a lawm zawng ngaihtuah ta ila, no engzat nge in nupa hian in ei that berah, in ei tam berah in ei ve thei kha ka hre chak khawp mai. Tiang zawng chuan nia hriat thiam hi har A chiah chu khawp hre lo mai a. mai thei a, awm tawk vel tal. Kan nupa hian a chaw zir te pawh hi nia maw? A buhfai a zir te pawh hi. Kan ei fuh tum te hian chuanin no li te hi chu pahnih te chuan kan ei thei mai. Zo ve thei. Hei i pum hluai lo, chaw pum hluai ni lo. Arham te hi ei har kan tih zawng deuh mai a kei chu kan ei thang vak lo a, arham lo te hi kan ei thei zawk a maw. Tichuan han inzawt leh ta ila, enge hemi in chaw ei ah hian Vitamin te in ei tha pangngai nge pumpui chakna te in ei nge a khatiang kha Pathian zara engmah ngai lo in ti hian Pathian malsawmna in dawnga in ei. Umm vitamin hi chu kan ei lova maw chuan video kan nei tan tir khan ih Aizawl ami doctor pakhat a hming sawi lan hi duh miah lo a in pum ih enkawlna tur a tia pumpui chakna ang chi te kha tum engzat nge min lo thawn kha. Ka chiang ta zan lo. Kum thum vel chu lo maw? Kha kha min lo thawn ta free vek kha ni ta. Aw kha kha kan ei a. A bak hi chu kan ei lem lo. Nia, ei leh in te chu tih than chuanin Pathian zarah tha ah an kan sawi leh sawi hnu tha ah kal a, chakna ah kal ta a. Tichuan zan tlaiah In mukbang dawn em? Dawn e aw. Dawn maw? Dawn. A van tha em, ka van kal ve chak a marawh chu a rem lo a, in ei in ei bang te nen ka rawn ei ve a. I ho thei la tha dawn nia. Nia, amarawh chu in sahmeh tur ka zawt lo ang cheu kha kha chu nakinah In channel in rawn up ve leh kha kha chu kan hre vek dawn a, khalai kha chu sawi a rem lo a, zawh pawh ka zawt lo ang cheu nga, zan in tlai a, tunah hian dar li tawh dar li leh tlem vel chuan in ei heta min ei dawn. Hetah lo hian a niang. E khawiah? Hmun dangah. Hmun dangah kan niang khitah inpui lamah khianin kan chak khai a awm a, heti lai hi kawng kha i hmuh ang khan kawng hi A nawm loh vang hianin kan boss hi a lian ve sia tawh a lian ve sia car puk puk thei thin lo va kawng that hma hi chuanin khi lampangah kan tih rih ka ring a ni tak chu hnah in a min ei reng zan hna a ei kha a in channel hming nen hian a inhmeh em em leh zual a Mizo nupa mukbang E, ti ta daih la, nang ni lo hian awm em? Mizo nupa mukbang hrim hrim hi. Mizo invuah tak hi chu ka hre lo a. Mizo nupa mukbang chu awm lo va, Mizo nupa mukbang chu keimahni hi kan ni mai a. Mizo mukbang tih te, nupa mukbang tih te an awm a. A awm lo ber tura kan thlan deuh a nia maw? A chan chu Nupa mukbang kan han ti dawn a lo awm zel sia, Mizo mukbang kan han ti dawn a lo awm zel bawk sia. Nupa kan lo nihna laiah khan Mizo nupa mukbang ti mai ang u awm lo berin kan hria kan tia kha kha kan lak a kha ni ta. A lawm khawp mai hei in channel pawh Pathianin malsawm zel sela ka duh khawp mai a, view ah pawh in nei tha a tin in hmuhnawm bawk a, in chaw ei ringawt kha kan en a ni lo a, in che vel In nupa in ngeih che vel kha hmuhnawm hmuhnawm kan ti tel lai hi a ropui bawk a, ka sawi leh sawi hnu ka duh aiin in thu chen a thin a. Ui kan tih thang tawm yang. Nia nupa in ngawi takin niang a in inzin san ngai em? Zin san lo khawp mai a mahnia. Pavalai han kal te kha. Khang kha ni mai a convention a nia maw. Sangati lam atang zawkin a nia. Nia khang kha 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 kum hei kum sarih hnua kan ka kalsan ve a nia. Chuan a ni indam lohna avang leh khami thil avang khanin mahni khan a kal ve leh a. A rei duh khawp a hmain vawikhat a pa dam loh khanin a han awmpui leh a. Chu chu ni mai kan inkalsan lo ve khawp mai. A ni tak chu. Nia, thlirtute zawhna hi ka thiam vak lo thin a, amaherawh chu kan thiam ang angin ti hian kan han ti ve nawk nawk chu a ni a, anmahni hrim hrim hetia live a han kawm pha leh han kawm thei leh zu thleng thei ka nih avang hian ti hian kan rawn ti a ni a, thlirtute mit pawh kan tlung lo mai thei amaherawh chu kan ti ang ang khan min lo thlir sak ula kan duh khawp mai a, hei Rumliana ang deuhin vawiin chu Ka hmui ka tuam a nih hi. Nakinah hmui tuam loin thla kan la dawn a. Ka tuamna chhan erawh chu ka sawi miah dawn lo a. Kei chuan kan hria. Chuan engzatin kum in inthlauh? Kan inthlauhna hi kum sarih. Kum sarih. Ee. A van tha tawk ve. Mahse ka upat hmel zawk thei ka hria tiraw. Youtube a ka hmuh ai chuan a taka i hmel tha. Ui ti lo maw. Aw i hmuh in nuam a i hmel tha a. Pahma phei chu han in then palh in emaw han in chei fai deuh in han leng leh se chuan tleirawl zak. Kei chuvang chu lawm ka chei phal miah lo. A dik chiah thawmhnaw nalh pawh lei miah chu. Amah hi maw a hlim thei bawk sia i chang lo palh ang. Aw veng ngun hle rawh. A zei dawn tih a chiang bawk sia. Aw nia tunah chuan hei an mukbang a hun dawn tawh a inkawm rei thei pawh kan ni lo va an mukbang a ka a rukin ka bih thla mai thei ni an sawi lai ka en chak lai khan ka en chak a ka bih thla tho mai thei ni an rem tih chuan tichuan pakhat chiah a tawp nan. In mukbang lai hi mi in an en thin cheu nge en miah loin tikhan in tling ta thin nge mi rawn en ve an awm thin? A chang hi chuanin an rawn kal thin a, amaherawh chu an rawn kal hi kan siam lai vel bak hi chu anmahni pawh an inthlahrung a, a chhan chu hei camera ah hian ri hran te a lo awm thei thin avang hian kan han ei dawn hian chuanin an inthiar fihlim ve leh mai. Rawn en in ei lai tak chu rawn thlir ang chi kha chuan awm hran lo ni maw? A chang chuan awm thin. A rukin ngawi reng hian. Mahse in ti ngun ve tawh nervous kha chu awm tawh lo tawh. Nervous chu awm lo chu kan sawi ang deuh khanin a ri ri dang kha ina rawn hliah ang tih kha kan kan hlauh zawk avang khanin a ngawi reng a an awm khan chuan a inang reng mai kan ei thei mai zel. A dik ang ni e, lawmawm khawp mai ni e. Pu Nghate nupa te mukbang a ei tur hi OP ei siam thiam deuhin a siam sak thin tawh ei a siam thiam hle tur a ni tih tha hle mai a. Catering te hi a ti lo maw? Catering te ti sela a ei a siam thiam sia a a sa siam hrim hrim leh chawhmeh siam hi a tui hrim hrim em? Umm tui a tui thei lutuk i enge kan ei duh dan zawng te min zawt a tihan ih min siam sak thin. Thenawm khawveng a ni emaw a tute hnenah pawh nia ni rawh se lawm thusawi emaw eng emaw sawi duh tawi tein nei ve hrim hrim ka ring a khalai kha tawi tein Tunge in an sawi dawn ni niang? An sawi rawh le. Aw, ni e, keimah kan sawi mai anga tawngkam thiam vak lo mah ila. I kan veng chhung leh Mizoram i hmun hrang hrang atang ten hei kan video te, kan channel te min lo hlut sak a, kan kan phu lo malsawmna ti mai ang. I ti khawp hian kan dawng a inzar liau liau a ni a. I inchungah khan kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan. Engmaw kan thenawm khawvel te hi an fel an inpe zo lutuk. Mukbang na tur hrim hrim te hianin a chang chuan bai te min siam thin. Tiang te kha kan dawng ve nual nual zel. Min support tha lutuk a lawmawm. Chuan tuna min lo kawmtu hi i Pu MK chuan official channel neitu kha a nia. Hei lo kal vang vang a a lawmawm khawp mai a. Hei hun tha tak te kan hmang ho thei a. Chuan MK Fanai tih khan ih lo search ula ih a in thei hram chuan ih a channel te pawh lo subscribe ula kan duh a ka rawn dil pui bawk a ni umm chuan hei kan hun tawp chu tian lo hnai tawh mai ang a ih ama kutah hian han innghat leh tawp mai la a nin a duh dan danin Tawp thiam leh tawh lo. A tawp thiam leh tawh lo. Nu pakhat tawngtai ang dawn tlat erawh. A tawp hi a har lutuk. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil che a, an ti chho leh a, an kawi chho leh a. Nia e. Chu pawh ka duangin ka la sawi lo. Ka la sawi lo. Sawi rawh, sawi rawh. MK Fana channel ah hianin ih khaw hrang hrang an fan kualna te an zin kualna hmuhnawm tak tak video rawn dah thin a ih hei tam takah phei chuan keini keipawh kal ve chak theih lutuk a ni mahse hmun leh hmuna ih khatia khawhawi zauna ni si khan ih. Kan kal hunah pawh ih kan nervous lutuk lohna tur khanin ih experience tha deuh deuh kha a ni zarah hian kan nei thin a, a lawmawm thin khawp mai. Aw, a lawmawm hle mai ni e kha a vannei ka inti. Dik tak chuan an ni chu hei an inngai tlawm a, engmah an nunphung pawh buai lo hetianga YouTube channel a tiang han mukbang pawh hi anmahni hi Kohhran lamah pawh thahnem ngai taka inhmang nupa chhungkua an nia. Ah an kan sawi leh sawi hnu nupa awm tak an ni kan tih tawh kha ti hian an hlim em em a, nupa hlim tluka thlak leh awm hi a awm chuang lo a ni kan dam chhung hian an hlim dun em em a, hei tunah pawh kan kawm a, ka rin phak bak aiin eh eng nge kawm an nuam ah zu kawm ve reuhin kal hunah pawh an nui a kan nui a hetia lang loh ah pawh hian kan nui nasa a nia chuvang chuan ka zawt thiam chiah lo a amaherawh chu kha kha thirtu ten min lo hrethiam bawk a. Tin, thirtu zawng zawng te ka ngen duh cheu. Mizo nupa mukbang kan hre vek a, thirtu te subscriber te zarah heti khawp dinhmun hi an lo ding ta a, kan lawmpui em em a, anmahni pawh an lawm a, khawngaih takin thirtu zawng zawng te la subscribe lo te in awm a nih chuan lo subscribe sak theuh ula, Pathian zarah an tluang zel turah pawh ngai la. Pathianin damna leh hriselna te pe zel sela nupa chhungkua hlim tak ni chho zel turin duhsakna kan han hlan a ni. A lawmawm in che ber ang a. Nia aw.